Awle vawiin thil thleng ania hei hi Sairang Dinthar veng khaw hmawr highway din highway kawngpui bul Zawngtek lui kam kawr hi a chim a mihring a delh a J C B in lak chhuah tum mek a ni hei a rapthlak khawp mai a chhe chhiatna hi video in a chhin ta ila. A min thlakna khi a sang reng sia a min thla hnem tih chiang a ni hei lei pawh hi a khat nuk mai a mihring mihring te pawn lang teh rawih mai a ni turu a hnem khawp mai a ruah tlem a ruah a han sur nasat deuh hi chuan chhiatna engemaw tak hi chu thleng ngei ngei thin a a zia loh thin tak zet a ni. Helai vel hi awmna tura rin chu a ni. Aizawl veng laiin an veng mi heroin vanga man lakah na taka action la turin sorkar an ngen. An vengah awm an phal tawh rih lo. Aizawl Venglai All NGO Coordination Committee chuan thuchhuah siamin July ni sawmkum sanghnih 25 zana Mizoram Police ten Zokhawthara heroin kg sarih gram zali 22 lai mai an man chungchangah an veng mi HL Rinsanga a pa Lalremmawia let Aizawl Venglai lo inhnamhnawih tih an hriatin Aizawl Venglai khawtlang chuan pui an ti takzet tih an tarlang a, Mizoram mipui zawng zawng hnenah ngaihdam kan dil tak meuh a ni an ti. He thil hi kan hriat vel leh Local Council kaihhruaina hnuaiah All NGO Meeting July ni sawmpakua inrinni zanah koh nghal a nih thu leh a hnuaia mi ang hian thutlukna an siam tih Aizawl Venglai All NGO chuan an tarlang. Point khatna, Sorkarin ruihhlo tih rem tuma theihtawp a chhuah mek laia kan veng mi ngei ruihhlo chungchanga ram leh hnam tihmualphoh theihna thilah a lo inhnamhnawih hi pawi kan tiin kan dem takzet a ni. Point hnihna, Sorkara thuneituten a chungah dan anga na taka action la turin kan ngen. Hemi kawngah hian sorkar thuthlukna ang ang chu veng mipuiten kan tawp tlat ang. Point thumna, HL Rinsanga hian a thubuai chin fel a nih hma chu veng chhung a rawn rah hi kan remti tawh rih lo a ni. Point lihna, Aizawl Venglai khawtlangin ruihhlo dona kawnga theihtawp chhuah hma kan lak reng laia ruihhlo tawlhrukna lian tham takah Aizawl Venglai mi a lo inhnamhnawih hi pawi kan tiin kan dem tak zet a ni tiin news pakhat hian a rawn sawi a ni a rawn tarlang a. Veng chhung hruaitute an ti tha tak zet a hetia sorkar ina action la tura an tih te hi a tha tak zet a ni. A chhan chu a veng chhung mipui thenkhat ten lo support ta ang sela chuanin a tha lo zawngin nghawng pawi tak a nei zawk thei dawn tlat a ni. Ruihhlo dohna kawngah strict in ruahmanna fel fai tak an nei tih a hriat e.